ama sai ka channel lo en thin tu tin sa vai chunga lom thu soi ni tun tum chu IG lama te Facebook lama te soi tam le hle ma ya ka lo chi claim lo wa ma ro chu kan hanen ho hian ka hanen hian alo ni deuh tak tak ani Margaret le Isaka te an Thlalak an thil post na sang sang IG te pon se World Cup Lion jersey fakna te engmo sang sang te pon ni se an delete chho le tan tlat me Isaka point ni se an Thlalak sang sang po ron delete chho le IG te pon in follow kha tum ni nan an in unfollow le tum ni nan an Thlalak tunami te po hi IG te po kan lo post oni mar chu he te po hi Margaret te pon post an delete vele to chu wangin nge ni te mi te pan ni in kar thu hi nge sia ti hi ria thiam har me ya ngon ni pan ni tu lai hi anin ti the thu de nge niang anin lo in how thin rim ti tau de nge niang ngoi rang hanan lo in break de nge niang ti te po hi ria thiam har ko mai ti hianin fakna Thlalak an pania an ti na te po ni sen remove zel box ti vel te po hi soi ma boi la ko mai mi te pani nge in thenang hian lemon chang le nge niang ti te po hi ria thim har ko mai ti hian an IG sakai ji te po hian an taila an man lian Thlalak post dun ho te po kha le to mi lo ni kar an post dun te po kha kar man post dun te po kham to lo ti hian rang hi to lo ni ti rual chia chuan in Margaret te po in ti hian post dun na ho zong kha IGB ka chun delete veka mar chu Facebook a chuan in claim zong chu alo mani Facebook a chuan in Isaka ne ran Thlalak te po khala delete big chung lawa ma se IG an Thlalak tuna mi kan mu me Thlalak te po hin delete vek to ni ti rual chuan in nge mi te panin kar thu hi soi hiom ring mai hriat thi ma har thina ngai zong in ngai zong ani na la ya lo in how thin rim ti tau an lo in ti tau nge niang ti te po hriat thi ma har mai ani ngai dan comment lama lo sei la kan lo en au don ya